Sinin chan na chuan nula le tangwal pakhat hi an lo mu du na meichhia zawk chuan reuru chuan dutak itan sia ka in hla ni alo ti mase atok zing an han tho chu mipa zawk harma sa in meisia la lo chana dina ni zan chu nuam ka ti khop mai alo ti a meichhia zawk po chu ron harin direct keipo in nuam ka ti nang ne na hun kan man dun a han ti cha chu thil sha chuak thut ni om tak hian a tho zoka an pahnih chuan an rin lo ve ve an lo ni dina emaw direct emaw po an ni lo nula zawk hi Fidelia horse ni in tangwal hi mi hausa tak Richard Grayson ani thunga Richard chuan tungei ni ti in a ngonga a reka Fidelia po chuan tungei ni zawk alo ti ve khonge direct a ti nga la a re na tha nga lin thil min zawk kha keima zo na tur zawk ni in alang chuan he room 1216 hi ka om thin na ani ti in nang ang mei chi ho hi chu ka kyanga mut in do wangin engeng emaw chuan lame in siam thin ti ka shalom alo ti deuh dua engzat nge in chiarli a han ti chuan Fidelia ngai dan chu ani lo hle a nilaw ni zan khan nang nilawin direct ne na lom kan om dun ti in aluna ati chu abeng deuh vak vaka ngai to in ama zan chuan direct kum tam tak a bialpa lo ni to nen an om dun nge ya an anniversary an loma zu an in dun kha ani si a mase khatia zu an in zo kha alu lo hain engma a sheta ho lawa har chwakin nilaw thil diklawa omani ati taringot Richard chuan lamdang ila siam do nimle a han ti chuan ingai dan kha adiklaw lo ti in khuma athisen kai chu a hlia vata nilaw ka voi khatna ani sin ati vongvong direct chuan min ngai dam ho lawang ati a chutia an lo omlai chuan kong khara ron ri Richard chuan wa honga Fidelia po alo thovat kong khara chuan direct ngai mai chu aron langa thinrim dewa ron lutin Fidelia dan vela han ena nang hi ka zong na sa cha sin engtin nge hetai om thei ti in thomno engma ain bel lo ti le mi padang a han mu chuan iwaten dum ve kum thum lai kan in sui ve to a min rin om lo san ngama mo ti in zong bu na lo phora propose che katuma sin iti cheve ani ti in thinrim deuh chuan na chuaka Fidelia in min ngai thlama sate ati na po chu enga ma ngai du lawa pona chuan direct chuan tu emobia in ka zo fele poisa chu abak song ron transfer ro le ti in lim deuh hian awa shela ani hian Fidelia chu alo bum reng zok chu ni in Fidelia chuan Richard chu ange hle a nangma wang vek ani ti in kanuni ti chevek a ti a ani la chuan iwanin omreuh ve alo ti du chau Fidelia chuan a thomno vel chu ala mol mola chuta Richard chuan chekla in million somnga hi atokem a han ti vel Fidelia chuan va pan na in a han la a thil phal hle mai mo ti in a chek chu a pot som veka I poisa hi enga ma ka ngai lowe ti in a pai dar chuai Richard po a chong ve hle a thil ti dan wang chuan Fidelia kal nu chuan khuma thi sen awa mu a ke hi shat lo ka na yem ni a ti ve Fidelia po a scooty hot chuan atan chuaka Richard chuan lo mu in a mu ve ang ti hlau chuan newspaper chuan alo in khu ve boka secretary rei chuan boss electric scooter kha I du zo ngem ni alo ti a mase ani chuan nilawe ti in ahmazana ariana hotel room 1216 chevel CCTV footage lo check vector chuan ati ta nga la in han ho chu Fidelia chu apa hian lo beng popa chutakara an lo house shape a unaw nu shon Virginia le apa chuan chanchin lo sha in direct an chan ti a sha chuan emaw man tur a mudon lo ti sha in alo hawa Virginia la chuan lo tui ni in I le khazir na le engkim kan chom che a inu damdoi nen alo ti ve Fidelia chungoi bik mai lo chuan a college tuition le engeng emaw chu
ama intum ani thu a soi ve a Virginia zawk chu apa sumdil thin ani zia a soi ve ta zawka chuta Virginia chuan apa hnena pa ente aza theilo zia hi min la hnial char char alo ti vel apa la chuan a fanu chu aduat mai si a Fidelia chu a hau ta shep inu nen la lut lo chewi la chu in thidai tawng chuan nangmani wangin ka hna ka chan boka ati Fidelia chuan a han chan le chuan a thin rim chuan a bula zu botol chuan wa ka tum ma se Fidelia nu churon kal manin a ron in do ta zoka Fidelia chuan nu icha im alo ti ve wat a pashan chuan alangai poimo lo mai bok nen ole in nu fa a thi in du ani mo a han ti chuan anu chuan ngaidam sham tur chuan a han ti a ngaidam chu adil ta chiam Fidelia chuan anu chu du tok tur ti in engmati swal kan nei lo a han ti ma se ani chuan ipa hne na hian ngaidam dil wat ro a han ti a anu chu an ti du da zel zok don ti sha in anu thu o yin chingchi chuan ngaidam adil ta zoka ma se apa chuan in atang chuan a no chuak ta tho ti chuan hun alo liama Fidelia chu wa nei thak takin Grayson Company a na a mu a ala junior bok nen a senior tho pui te chuan an ti du da in an tir na sa chin hle a an coffee ti ve le tur te chuan an tira avale nu po chuan an na soi sel tho zela ma se ani chuan chan le lo sha ma tum chin chutia buai taka na alo tho kwal ve lai chuan an company CEO alo kal don ti in midang chu an lo in shil na samaya an CEO chu a chelo viau an la ti le ngal chuta rewak lawa chuan alo thleng Fidelia la engma e chat lo wang la in a ha em bok nen alu lo haya a file wala chu chuta Richard ron kal chu a tu chep nen awa bo a an tho pui dang te chuan an lo thikin an lo e lo hle a chutia an han in mu chu Richard chuan khanu kha ani hi a han ti Fidelia ro chuan CEO mo ani hi alo ti a ma se kha ami mut pui kha ani ti re ngala shelaw ngai damadil ngal wata Fidelia chuan Richard po chuan icha em a han ti ma se alu hai em awang chuan ni kho shelo chuan om zui ngal an tho pui dang te chuan enge om sia anin kara enge om ta ang an lo ti sep sepa Fidelia chu an nge in an CEO thlem vel tumani nge yang an lo ti vel bok Richard chuan a secretary re hne na chuan damdoi ina kalpui ro ti in anor pheya ani po chuan Fidelia chu tu emu takani ringin apunola a kalpui ve ta ngal midang hau phun sep sep chu Richard chuan na in nei lawem ni ti in a hau ngal a an thok le ta sap sap Richard chuan Fidelia chu tum nei rana chutia chu ani a ring ta tlata Richard secretary re hne na chuan doctorin kalom puye che pa ini do ni ti in lo shil a chong hle a rei chu doctor hne na chuan iti tak takem ti in a rai tak takamo a han ti o alo ti le ta ka chuan hei wang hi ani mo CEO khan alo ngai ven em a han ti le nu nu ti chuan Richard ne na chuan re chuan Fidelia chu a rai thu avan shila ani po chu a chong hle paper report nen thap ron pe in kalom puye che ifa chu thlani lai ani ve to a han ti chuta Richard chuan ngai to chhuakin ama khan khuma thisen a mu a avai khatna ani ti ka chianga ma se khatia poisa pe ka tuma alo la du lo kha hetiang thil alo plan sa wanga ni nge yang tia ngai to in a secretary ne na chuan lo chui chang tur chuan han ti ma se api Mrs Grayson ron langin api chuan chui chel na ngai lawang a han ti a Richard chuan kapi inom sam lowe mokatia alo ti wat api chuan ngai sak lawin kan bloodline tur ain siam meka a chiang viau bok ifa nge ani ti chuwang chuan thil dang ngai to tum su ti in a fala be ka du thu chu asoya an pani chuan in mufalin Richard chuan api hne na chuan Fidelia chu anei don lo thu a han soye
mase api chuan alo rem ti pui hau lawa Richard chu zil shepin Eurasia group lamin eng angin nge min nga yang heng thil hi sha se ifa nge po ipom du lo ti sha se eng tin nge nya nga kan tan vaccine chu mai ba ka tu ka nei tur chu ke chu kalom te asin alo ti Richard chu in ngai to in a to pa chuan api ne na chuan ole isoi angin kan ne yange ati tange nge Fedelia po chu aron har chuaka anom na hmuna ta chu chu atum doctor chuan alo danga chuta chairwoman Mrs. Grayson Karun Kalin Fedelia chu indim tu rati in le Grayson chung ko pakhat ani ve to thu te aron soilwa ma inaute pai te kha chataka a seilen angaya a hanti a doctor po chuan ni alo ti ve Fedelia chuan makalo ti hle a karaya mo ti in apum chu a khoye chuta Richard ron lang ve in api chuan kan zawa in chwa sanang u in bero se ti in an chwaka Fedelia ne na chuan in nei chu a rot ta mi a makalo ti hle contract marriage ani tur thu chu soi ngalin Richard chuan Grayson chung ko ni na ineyanga chuan naute inei huna poisa tam tak ka pe che anga I du in om theyang a hanti chuan Fedelia ngai dan chu ani le talawa kanaute kapuma om mek hi le ituma mo ti in alo du lawa keima nge in ke en kol ve theye ati a kalatum mase lo dangin nang hian poisa wanga ni lom ni hetia naute I pai ati a ngai to ro inu in en kol na I pe theyanga chuan nangin heti hian olsam takin sum chu inei thei do na nia ati a Fedelia chuan anu chu angai to ve box si Richard chuan kalsuna hantum chu ole inei chu karem ti a hanti a Richard chuan a secretary chu a han signala chuta eitur toinai tak tak an ron chop chuaka Fedelia chu a phur hle a eitur an han vak chu alung phu te chu aron rangwak Richard chu ati hlau man chep chuta eitur te chu naute ta na chalo tur chu eite aphal lawa Fedelia chuan ka eitur le zela thu ka nei lo ti na emni Richard chuan naute ta na ni alo ti ve a kai kwang lian chi chu a khe saka Fedelia chuan alo en renga a secretary po chuan Fedelia chu a du hle ya angai deuh man khutianga mi a khe sakna hnun ber po chairwoman kha anya ti in alo nui vurvura an han pek chuan Fedelia chu ama thil thleng vel ngai to chuakin alung phu chu aron rang le wak Richard chuan shilin engkim chu a puma naute ta na ti ani thu le anin kara engma don lo thu chu asoya Fedelia po chuan nidon take ti in rilru chu asyam ve a api kharon lutin inin ngai to ni in alang boka in nei vat ula ka du naktu ka I chung te mu in kan local ngal mayang a hanti te thut chuan alo ti a Richard chuan tinge I du lawem ni alo ti chuan ni lawe mase inon kalma keima hi ka ho ma sa theyangem a hanti chuan an lo rem ti a Richard chuan secretary re ne na chuan a card pe in an tan thil pek leila chuan eitur ani kha I le sak do nya a hanti chuan alo she thiam hle a miss chu eitur a du boka lo lunga su chatakin kalo en kol don nya ati Richard chuan atana ti kanilo apuma ka fa omtana ti kani ati ve tlat atu koloni chuan Fedelia le secretary re chu a chung te mutur chuan an kalma sa a re chuan a mun vel chu a endu nge mai lutang ti in Fedelia chuan a han shwai luta a chung te chuan dokan lo kil mekin chutia an han mu chu moi lo tak takin an lo tong khum ngala a passion le virgin chuan re ne na chuan a thil ken te chu da akal mai tur chuan an han ti ani po chu akal ve mai ma se chanchin le thil dan chu Richard shil nge ya toma akal nu chuan Fedelia chuan anu ne na chuan a thil lo ken te chu ata tur ani thu le ei tur le akedam doi ve kan ni thu te a shela chuta a passion le Virginia mo chuan an lo ngai thei lawa
an hne na chuan pasala nei tur thu a han soi chuan a pashan chuan an chung kwa ti hming che thei ani lo thu le Virginia pasal tur ten an lo mu don thu te chu a lo soya chuta Virginia chuan khutiang thil pek vel lo ken thei dana a pasal tur a soi chu direct a in a hausa ani nge yang a tiril ru a mase vakal na in ava pe son vel ava an khum le shama nang ang nei du tu che chu apa ngai lo viawang a han ti chuan fedelia chuan ila shedu na lom an lo kal huna a ti ve sak Virginia chuan nang hi in nei an ti thut na chan hi kan chung kolama chang min man chang ka yan du wanga ni lo mo ti in an chung ko sum chu fedelia wanga man a hlau hle a apa hne na avazwal ko ngal wat apa la chuan engkim chu Virginia ta tur vek ani thu le nang chuan engma I phu lo alo ti a fedelia chu anu chuan lo khongai em a mase ani chuan in engma hi ka du lo alo ti anu hne na chuan lungai lo turin le a hrisel na changai to turin a ti ve a chutia an thil soi chu rei chuan kol mangin Richard lo ngai thak tir vek chu lo ni in Richard ne na chuan ami chor khami ni an che swal zana thil thleng sha chang tura ati chuan ron mu in engkim chu Miss Hor bialpa direct thil ti ani thu chu a shila damdoya shai ruin midang nen anin thurwala ni ati mase ale lama athurwal pui chu mi fing takani a kan la sha chuak lo ani a han ti chuan ngai to chuakin fedelia in engma hi omzia ka sha thiam lo engtin nge heta ka the ati lai te kha Grayson chung kwa hi tu emu chuan min chai kwala ni an la she khopang ti in a thin rim hle a hne na chuan naktu ka Miss Horte ina kan kalang ati a chuta in nei na ro pui taka om nge yang ati ngal bok